Isua nen vawiin zirlai ngaithlatu zawng zawng te inzavaiin chibei leh vek ule. Vawiina kan ngaihthlak tur thupui chu Thuchah Bengkhawn Rawh tih thupui hmangin Pathian thu kan ngaithla dawn a ni. Efesi bungli chang 19 leh 20 kan chhiar chuan chungte chuan inhriat chhuah theihna reng an neih tawh lo vangin thil bawlhhlawh tinreng duham taka ti turin hurna an inpumpek ta a. Nangni erawh chuan chutiangin Krista chu inzir lo ve. Chang 27 kan chhiar tel chuan Diabola chu hmun kian hek suh u tih kan hmu ni. Engvangin nge kan ro ngawih ngawih thin? Engvangin nge kan tawngtai hlei thei loh? Engvangin nge Krista duhdan ang chuan kan nun thei loh? A chhan ber chu hei hi ni, kan nunah Diabola hmun kan ken thin vangin nun khawrona kan nei a, kan nun hian rah tha tak mai a chhuah thei lo thin a lo ni. An nuna Setana hmun kian te reng reng hi Lalpan awmpui reng duh viau mah se a awmpui reng thei lo va, hmangaihtu chuan hmangaihna avangin a kalsan a ngaih chang a lo awm thin a ni. Chu chu Nova hunah khan kan hmu tlat mai a. Nova huna mipui tam tak te kha engvangin nge tui hakin an thih kan tih chuan Pathianin hun tha a pe a, chung lampang chuanin kum sang khat pawh pe leh dawn mah se an tha chhuak dawn lo tih chung lampangin Nova huna mipui zawng zawng te kha a confirm tlat mai ni. Chutiang ang deuh chiah chuan keini pawh kan chungah hian hun tha Pathian chuan min pe a, kalsanin kan awm ve palh ang tih thil hlauhawm em em a ni. Mi tam tak chuanin helai thuah hian hmangaihtu Pathian a ni thei dawn em mi tih zawhna ten lo pe a. A chhan chu nava huna mipui tam tak zingah khanin nunau pawisawi lo te, naupang te te pawisawi miah lo tam tak kha an thi tel teuh dawn tih chu thil chiang sa a ni. Chung tiang te ni vang chuan Pathian chu hmangaihtu Pathian a ni thei dawn em ni tih zawhna te pawh an lo pe ve hial a ni. Lalpa chhiahhlawh chuanin tiang hian a lo sawi a. Sual chu a lo tlanglawn zel chuan an ngaizam tial tial a. Pathian dan hi a tul tawh lo va, misualte hrem hi Pathian awm dan leh nungchang nen a inkal em em a. Engtin nge hmangaihna khat Pathian chuan mi a hrem thei ang tiin Pathian rorelna lei a lo thleng tur pawh chu an lo ring lo a ni. Keini pawn kan zir chhuah tur pawimawh deuh mai chu hmangaihtu Pathian chuan mi a hrem nghal mai dawn em mi tiin heng mite ang hian kan lo inthlah dah ve ang tih hi thil a awm em em a ni. Anni pawh sual an ngaizam a, a pun nun zel a. A chang chuan hawi kir ve duhna te pawh an nei a, mahse an nitin nun hun hmannaah khan Pathian hriatna an dah bo tlat a, tichuan sual lian zawkah an lo tlu ta nge nge thin a ni. A chhan ber chu Diabola hmun an kian zel a, an hawi kir duh tawh dawn lo tih Pathianin a hria a, hun pawh pe tam, mahse hmangaihna avangin hmangaihtu chuanin Khang nova huna mipui tam tak te khanin vanram thleng zo lo tur, hremhmun kal tur, mi tam tak an inthlah pun teuh teuh dawn ai chuanin hmangaihna avangin a hmehhlum a lo ngai zawk a ni tih kha chiang takin kan zir chhuak thei a ni. Sodom khua pawh kha kan hriang a, a sualna khan a vawr tawp a thleng a, Pathian hmangaihna khan a hrem bawk a ni tih kan hria a ni. Ninevi khaw sual lutuk pawh kha an hawi kir loh chuan Lalpan a tihlum vek dawn tih pawh kha kan hria a. Mahse Pathian thu chan lo bengkhawn tlat mai a, sual thupa an chawi a, Lalpan a ngaidam ta a nih kha. Keini pawh Setana hmun kan ken reng a, Pathian rawngbâwl kan thlan lo va, Pathian hman tlâk lo nun ṭawp taka kan awm reng chuan Lalpan min kalsan hun hi a thleng ve dawn a ni. Nova hun lai mite leh Sodom khua mite kha kum sang tam tak pawh Pathianin hun tha pe leh dawn mah se, an piang thar dawn chuang lo tih, an tha chhuak dawn chuang lo tih Pathianin a hria a, Lalpan a kalsan vek ta a nih kha. Han ngaihtuah vang vang teh. Kum nuai khat dang pawh Pathianin hun tha min pe leh mah se, piang thar dawn chuang lo tur mi eng zat tak awm ang maw? Chung zingah chuan kan tel ve em le? Chuvang chuan Pathian thuchah hi kan bengkhawn a tul em em a. Ngaithlatu, zawmtu, nunpuitu kan ni hi a pawimawh lai ber a ni. Chuvang chuan ngaithlatu duh tak, Pathian hianin hun inang theuh mihring te min pe a, chu hun chu engtin nge kan hman dawn le? Krista hmun kan kian nge Setana tan hmun zau tak kan nunah hian kan lo kian thin le? Hei hi a tawp kharna atan kan sawi ange. Pathian duhzawng lungngaihna chuan chhandamna tura simna a thlen a, chu chu inchhir awm loh tak a ni. Khawvel lungngaihna chuan thihna a thlen zawk thin. Chuvang chuan Pathian duhzawng tih lungngaih a i awmna chuan thil lak ulh suhna te, pawi khawih ve loh in ni tih lantir duhna te, sual huatna leh sual hlauhna te, sual titu thunun zel tura inpeihna te neih tir tak cheu hi a ti ni. Hei hi Pathian thlarau hnathawh rah chu a ni. Chuvang chuan vawiin atang ngei hian Pathian thuchah hmun tin ami, hun tin ami kan ngaihthlak theih tawh phawt chu ngaithla ila. Pathian thu Bible kalh a nih loh chuan tu thusawiah pawh hian keimahni tana eng pawimawh tak mai hi hmuh tur a awm zel a, sengkhawm tur, lakkhawm tur, kan nuna kan lo hmeh bel tur thuchah tha tak tak mai hi tu thuchah sawiah pawh hian a awm vek a ni tih kan hriat atan kan han sawi dawn a ni. Chuvang chuan vawiin atang ngei hian Pathian thuchah hi lo ngaihven la, thuchah chu lo bengkhawn turin Krista hmingin kan insawm a ni. Ngaithlatu zawng zawng te, Isua nen vawiin hun hman nuam ni leh nuam